trap kha tunge ni tang mak tak tak an ron soya amak pa ule angai nom sute mo ti turan boxia shia thiam te po a har thine keipo hian kangai thla ol lowa inoi mutnan hian ka mang thin ka ti to kha ngai thak tuilaya kan mu hil trep trep to tia fakna ron om thine ro angai om thin khop maya thupuya lu donila akum takha chiang fakin ka soi thei to lowa sangni som pahni kumvel ni tain ka hria akum chu engti kumpo lo ni se ka thiltawnmak em mai hi kan soi ve nge kan thian ho dila kan una ho ani mang chu thuam puya cho ka nei khom do na chhun lama na ka tho wangin ka man ve mai lowa midangero an kal ma thung zanri ei chu an man mo bak lo wang chuan keipo ka man mo lowa thlasik in tran chhovel hani to ome zanlama khan avot ve riau to maya kan na thok ho chu in bual fain kain siam ngal sok soka in atanga ka chuame hi chuan una mel hai an tiang hun vel hani to ome khopui chung tlang dunga kal ai chuan tin chitelama kal katum ta a hlau chu ka hlau ru deuh tunang hian kongala thalu tuk lowa ti chuan ka kal tran ta Bethlehem veng thlang ka tlan pel tha ram hnuai chin ka Thingkah boruak chu ani deuh vur to mai a re ngoi ngoi mai boka lo theilo chuan ka tlan tha zela chite po ka hlat lu tuk to lowa kongkwal tha ka tlan lai tak chun ka bike chu aron hning dot dot mai ni chu ka tlan kwal nok nok ni berin ka hria ka au deuh thot nge nge ka hlau dan chu pui takani a thim tha em mai le ngala ka hnung lam chu ka hoi zok zok mai engma moiro ka nei lem lowa ka tlan thla zela tuna chuan kong sira in om to nge nge kho khulai zone kong kwal lai ka tlan lai tak mai khuan hlau to sa na ka lain trapri ka hrele ta thut mai ni chu kha trapri ka hriat kha kong thlang lam ni nge in ka hria me che trapri nge ni bok ka beng cheri chu ni lo ti ka hre chianga zoi te si khan ka hre chiang em loi sia lau via ve ti lo chuan ka dinga engin nge min mol po ka hre to bik lowa chak taka tlan tlang mai o mania kan ding le kher kher peka ma se khatia ram hnuai thima me chia han tap ringot mai kha mi pa in ti ve tan chuan tlan tlang te po har em bokatin ni tranpui angai ti ka hria bai ka tang chun ka chuka tungeo tranpui theina che ka neim ka tia kan ding wang wanga chutia ka ti rual chuan trapri chu azual soimoti mai turania kong thlang lam chu nin ka hria eng ma a hran pa bike light ti lo chu om box si lo keng nei chun lai tar chu kan tal eng vengot peka trapri ka hriat chu kong si lok nin ka hria zoi muang chun ka pana trapri chu ain son nge ni ain son hla le dai maya enge mo ka ngai tua chuaka bike lam chu man mo em chun ka pan ngala bike chu ka tinunga chak takin katlan ta ngal katlan nuwa chuan engma thom ka hreta lowa katlan pa chuan khatian zan thim lu tuka engma telovin tu mihring meichiam an kal don lo ti ka hre chiang lu tuk tlata tin ni ka ngai tua zuya ka hlau tel tel maya ka tha te chu a khur der der mai kaum reng anuam theilowa katlan naya ka bike ron che dot dot ringot mai te kha enge chan ni tang le ka soi thiam dana chuan kan tlan line bike chu a hnunga wanin thachak dewin ron soi pop pop se chutiang chu ang ka ti ber mai kan choi khamna kan then point ka kul hle maya midang in kom dan min zo point engma ka soi lowa ka holama po helam konga chuan ka kal to lo chiang te sin ka kal lo mai ni lowa tun hnai te a hian ka kal le ni maya enge mo chen kha chu ka kal du lo hrim hrima khulai kong khu chuan soi neu neu nei hrim hrim nin ka hria ka thian pa te in ngai zong po in kong sira an thudun lain an thlanga thingzaro chu eltliarik thuai thuai angin ari rop rop maya engmai ro hmon nei lem lo ani ome ambial nuina hlo em awang chuan arei po thuta lo chuan muntanga an kal ngal de ani ome la om nu tuk ni lem lo ma se amak ema karon soi ve hrim hrim ani e
purum liana thla bai ld mar he thil hi soinuam lutuk pawh ni chia lova tuma karon lem lova a chan chu kho khata kanom to lo mai ba ka puruma chung te hi anom na hi ka hre chia to lova chiang fakin ka chiang to lova karon soi ve le tuk mai do na a chung ten in lo ngai thlave ni point in hriat thiam na karon ngen nga le he ka thil soi tur hi in ti mual phau tum na lamani lo ti kan soi ma sanga heti hian soi tran mai do ni la kan khuwa hi mizoram kho chak lampanga om ni in khote lu tu kan ni lova kan veng hi veng lian vak lova nia bung veng kan in ti mai thina in som ni or chau kan noma kan tlem boka kan in lungrol phian mai kan in potlang ema a thluma al eiza an tiang tak tak kha kan ni ber ome in to ber ti la among beran yang chu fe konga chu kong chu kan mang ha la chuta chuan in lian vak lo hi oma anon lua vele zau thina thakhat lai lua tu om lova arwa nuwa chuan tuna karon soi tur room liana chuan aron lua ve ta hlol maya khoilama tang ron pem nge po ka hre chuang lova ama kha kumsum li panga bor vel anita ome arem rema chuan in hlove mai zela minul siam ten ariaka ina phe hi chuan om kha tang reng khop mai soi tok mai la kan veng bik thalai ho zu in na mun berania ama in alo om ve du mai ba ka pa fel takania kan nel em vek mai ni kum khataron lu me chuan du hun huna kan riaka chote kan nei mai zela nuam takani in hlona te hi a hre thei em mai le nga la cheka tho tura mu chang te hian min soma a hnuaya chuan kan thok ve thina keima hi amirin zong kan inge min du sakin min ngai na bik hle maya keipo hian ka ngai na khop mai kanina po du hun huna choron neya thingpui te po ain num ve mai zela chom to nei talo chu ain to del rubia win ka hria ama hi kom nuam takani ba ka ain ngai tlom ema ambula om hi anuam le rengani chung khat aram ria garon ho chu akulem ema ama kha achau melin apa ngai zan lo ti hriata zanri ei khamve le ka kal nga la e rong po lo line bol lova midang ron kalve ma chuan choka chhum saka chome chu kanina mi aum ka ken sak thunga e rong ka bol zwa chuan choi turin ka tia pa ngai tak chuna ei ve maya ka biak chuan arul tok chu min changa achang phei chuan min chang pe mang lova enge chunga thleng tia ka zo line engma sai du silo midang po anon lut ve nak to kan rile lui to maya ani ro chu a thungoi de ngul thunga dar ko vela chuan kan trin ta hlom ka ngai ro chu thazan lova ria pui mai te chu ka du rum mai enge mo pala po kanin hna chuang lova ka holui vele ta thawa ka ho tur po minen ngoi hi ni ber maya phor falua lo jung chuan in lam chu ka pansan ve ta engtin tak umang mo tin mutna po chuan uliana chu ka ngai tu na sa hle maya hemi jan hian kamulok theilo nge ni eng mo ngai tu neu chung chuan jinglama chuan kalo ching ve sekani ome ka tho ve me hi chuan ni hi lo sang to hle maya khuma tanga tho chole choi chu karwal ngal ni ber maya tuk thuan chu bar zok in kai kham chon mejial kan zule wanga mejial ka zu wang lai chuan engemo ka ngai tu chuak zok maya engdang ni lo uliana chu nia uliana iti to mayang ain lam chu ka pan thlanga la ain ka thlen chuan alo la tholo nge alo la in khan thak maya minute ni thungvel kan ding muang hleka dar ko chu a hnai thuak to nen kai thopo ain thlarun om lo wang tin kongkhar lam chu ka pan hnaya kongkhar ka thlen chuan zoi te in kongkhar chu kan soi de ta alo la in kal thavek mai ni chu ka ngai thaza no chuan kongkhar soi pa chuan ka ko pa mol boka pindan lama chuan engemo thom rile pop ri chu ka hria ring taka ko chung chuan kongkhar chu ka pot cheta in chunga chuan lutin pindan lam chu ka pan ngal wata pindan luna puan zar kan keu chia chu ka tre deuh thot mai kaw chuak lo chawani engma tina chang thelo chuan ka ding ngoi ringot
hetianga ngoi renga ka din chung hi minute nga ve lai nin ka ringa zoite ka tre ka ti kha kalo awring de nge a hnai berami pakhua te nu pa chu anon thleng thla ve nga la an noi nan mu ve chi a chu a tre ring te keipo chu in ngai tu har vatin uliana chu ka boi pui nga la soinuam poni chi alo zo ma se karon soidon thowa uliana lo om dan hi mak tak main thuam hnumu mal po alo halowa khuma chu lo bok khopa aban chu alulama aphar chho ve ve a khut le ke ti mai la chung chu alo khem nuaya atin na te halo chathlom alo thi deuh sung maya ama uliana hi amboral na hi ala rei vak lo ni na hriata ama la chuan engemaw hmuemaw hlawa nei ti hriat takin ameng phok deuh hru maya harap thak takani thei ang kan siam rem hnuah chuan midang po anon thleng ve trak trak hlom a in chu kan sing safela hemini la la hina ruang hi an vui nga la khohar in len hi kanina kan tia khohar in kal an tam vak ngai lova in ria kero amoi to vel chu an ni ve thowa uliana thina hian soineu newanga nga hle maya veng chung ti ti ni mai lovin khopum ti ti ni der to maya a thi dana khan soyatam nga hlea thua leng kuala atopa chuan alo danglam dai zela a thenin amul hlum an tia a thenin ram huan an soi sa hlum an ti boka then khat lain mel ma neyanga chu chuan an soi sa ni ang an lo ti ve boka kei hi a hre chiang tu ber kani ome kei karin dana chuan huaemo engemaw tak chuan an soi sa hluma ka ngaya a chan chu a thi don mania aram kalna khan si auma chu si chuan soya hlo le nge ni chu si huai chuan an soi sa hluma ka ngai mi maya aron honga om dan kha a chiang mul lowatin ni khoharin kalhuna topa inriak po anin puchuak zo to kan ni lai chu liam ve le ta kan veng pathoi ho chu lianai na chuan sunday jana zuan in khoma an thom po ana angreng khop mai achang phei chuan kanin tangpun an thom chu ka hre theya ngoi reng chuan ka ngai thlamai maya engemaw tia ko mai lai chuan chungmi te chu an tre chel chu hlom aron tlan che chuak ni berin ka hria abul hnai ber ina chuan an tlan lut vek mai ni ome pakhua de nu pa chu an lo om hlawa an jinga phanchang ber le rin tlang ber hnen atanga ka thil hriat hi kan soi hma sa photange a hming hi zual ani in pathloi fa pakhat nei to ania uzola chon te hian a soita a soyang hian da le top mai la ani chuan an zuin jana an thilton maksak deuh mai chu heti hian a soya khamizan kha engati te reng eni room liana ina ber kher khan zu kha kan ina amporal na po kan ni vel or chawlani sia engma ngai tu lem lo chon zu chu kan thian thum chuan kan ina atira chuan kan hlim dar dar khop mai kan ti tia kan nui ho le dar dar thina zu chu kan in bel zela pathum nek ni si kha tong kan in chu de ora parap to mai tapa chuan mai kan chema engma kan ngai tu lem lo wani yang kan ti siama tui ti taka zu in pa kan tong bual lai chuan kongka in khar thalai chu arin hong ta thut mai le kongka lam chu kan hoi rual ngal deuh thut maya min fiam tu anum ni tura kan ngaya ani lo pon thli thoina chem hong ani ang kan tia kongka chu kan khar tha kan in chun zom le mai boka no khat vel chau kan lem manang tia chuan thil danglam deuh mai kan hrele ta hemitum hi chuan mihring thawm ngei ni na lang ta kongka kan khar that vek to kha ama chuna rin hong riai ri maya ma se kongkha lam chu kan lo ngai sak reng lawa kan ti zel thowa eng helpo nei manglawa kan ti lai chuan in hnuaya chuan uliana he kari kan hrezom ngal zat maya moya chuan chu thom ri chu in hrevem tin aben chu atun hra maya a hoile zak thin bok nakin dawa chuan keini po chuan in hnuai lama uliana o nge thori hrok ri chu kan hreve ta ni tuma po chuan kan zuk en ngam lowa kei chuan uliana thom nge ani in ka hria chachang manglo chuan kanin en rak hloma ngoi renga kanin en rak lai chuan in chu arin soi dat maya anging ta der mai ni chu kan thilin lai po chu kan hre chang to lowa
man mo lutuk chuan pakhua te in lampanin kan tlan chuak ta nga la a boin kan bok lut ro por pani ber mai tin zola chuan U Liana ina a Thiltawnte chu a soita ni do ta ni chu karing chi alowa patling than kin vek toin lau bak lenga an soi do chu an thom kha kan hretel ve bok nen dot ni lo tura ka nga ya heta chen hi chu zola te po hian U Liana ina hian zu hi anin ngai ta reng lowa hei hi an soi rin tlak deuh chu nia tuna chuan midang ina an hmu dan hi kan ta lang ve le nge pakhua te nu paina an thil hriat kan soi masale photange pakhua te hi a hnai ber in ka ti to kha nu parek ni in fan nei thei lowa an nu pa tlong hian an khosa vea an nu jok hian a hrema sa zoka ma se an nu pa hi chuan an hlau vak lawani ome Liana boral kar kha ni ta in ka hria tin nuzai chuan a chil chu an lem ri le khola kei hi a thian pa ber ka ni wange kabula hian soin chak tlat zela nuzai chuan soi chhun zomin khamizan khan thla eng ut maya kholai dung po alang chiang khop mai zan ka jung tur chu ka thoba tu bera dakin thla eng chu kan thlir wa uba umaya lung te chu atileng mai donin ka hria ka jung zo tu bera ka da wa uba ulai chuan ruma ko ta chumi pakhat hi akal kuala tunge ni ti chiang takin ka zuk mu theilowa a thuam nu ha kanen chiang leya Liana damlaya hak ṭhin a thuam hno kha ni tlat maya rala tang chuan kalo trim sung thei engemoni hian miron man tlat mai hian ka hria en reingam talo chuan pindana chuan lutin kan pa chu ka kai thowa ka thil hmu chu ka hril vea kan pa chuan tunge nia alo ti ha mai kei chuan Liana thla ni ka rin tho ka soi chuaka kan pa chu aran thu chuak zuk mai tukver lam chu kan pan dun nga la tukvera kan da dun lai chuan Liana in ko ta chuan vei chu la om reng maya kan pa po chuan Liana thlang e ni in ka hria kan pa chuan o chu thian khara tua lai vei chu in chung lama chuan lut ngal dai mai kong khar la ain khar vek sia engtin nge a hon man ni alu lai thleng chuan kan en dun renga kan pa chuan ka zukal ve reng te ang tin kalatuma kei po chuan zui ve katum kan pa chuan lo om tur chamin tia ka du bik lawa chempui le atos lai chu la in chua arwal nga la Liana in hlui lam chu kan pan dun ta nga la ni Liana in le kanin hi ain hlat lutuk lawa kanin kara in ni vel chu asak thei ome Liana in lua chu kan thlenga kong khar chu ain khar thavek boka kota kanom lai po chuan in chunga chuan pen ri tlat ri kan hria kan pa chuan omem antia chu vele thom chu are ngal dai mai kan pa nen chuan kanin ena kei chu katiril te chu khur der maya kamur uai thei a hlau chu ka hlau ve chiang ani kan pa chuan kong khar chu honga phim khur dopin in chung chu lai chuan a chhun kual vela chaukalama chuan engma hmu nei lowa in chunga chuan kanin zui luta kan pa kor mor chu ka huan det maya pindana chuan uman nge ni thom chu aron le thina sazu thom te po ni ma na le kan pa chuan o chu a thian le khara pindana chuan lu chu kan rual nga la pindan chung chu lo uap chut maya thok chu harsa angreng khop mai engma hmu turam lowa khum ruak zong chu ni maya pindana kanom lai chuan kong khar chu aron ri thuai maya ka phu chiang lutuk kan pa chu ka pom bet rok maya chaukalama chuan kan chuak nga la kong khar chu aloin soi deuh hlak maya rang takin kan chuaka in lam chu kan pan ngal wang mai engemaw tak chu oma ani in kan lu hnuah chuan tukverah chuan kan dak le ngata Liana kongka chuan tuimo ding reng hi kan zuk mu le kei chuan a en po ko en thangam to lowa kan pa chuan lai chuan a ena laita an en chuan engma hmu tur chu om le loi si lo kan pa chuan a khai kan kian san mai a thae tin tukver chu kan khara kan muta mak mai ni heti hun hi dar som pani borvel hani ome kan mu ngala engma kan hre chhun zom talem lowa zantanga po engma kan mu chhun zom talawani tin pizai chuan anu Thiltawnte chu a soita ni soi neu hi chu tama ma se
keimah na karin deuh chia karon soi lang ve nia tuna chuan keimah nge na ka ton hi karon tar lang ve le nge ulian anen hian kanin kom ngei hle ka ti to kha u nawang mai kan ni tila ka soi sual om lo ve zan khat chu ka chau tong khong e mawang chuan kamu ma hle maya in leng po an la om pheu pheu reilo te a ka lo mu hil ni ngei turani kamu mangnge ka har chiangin ka hretlat lowa kamut borbor lai chuan ka pindan kong khar chu aroin hong ri ri ai re maya chumilam chu ka hoi vata tunge niango ka ti lai chuan ka ulian ange mai chu karuma chuan ron lu ta ni chu kalo en ringa ka che thei reng reng lo miron hnai zela kamut na bula chuan lo dinga min en reng rengot mai ni chu keipo chuan kalo en let ringot maya ulian nang mami ka tia alu chu bonghut mut maya ma selan dana chuan damlai ni hlol lowa avun te chu adang vek maya a hmui te kha adum deuh tluk mai bok min nui vur vur mai ni chu aka chung te chu adum vek ni mai hian ka hria ka hlau lutuk chu ka tal vak vaka aw vak ka tum chutia aw ka tum lai chan hmel chu atum deuh muk maya anil om lo to khop mai ka chung te chu karuma chan ron lu ta miron soi nok nok mai ka har takok maya ka taksa te chu alo kham them thu mai ka hlau hmel bok aniang tuin tur te min pe a ka Thiltawnte min zo po chuan mang chia ka mang tin ka chang maya engma min zo chun zom talem lo pani mani han mu chu ka hre to hle maya an kaldar hnuwa chun ka tong traya ka thla te chu amuang ve huai mai keipo chu kamu ve le ngal maya engma ka hre chun zom talem lo wa hemi zana ka mu ba khi ka mu chun zom to lo wani kauru ma hi ka ngai thin khop maya a thlana po hian ka kal ol lo wani ram huai lo wat bai zawa boi tlung tuna karon soi tur hi keima ton nge motor ka khallai mi niya ahun lai chuan ka hlau hau lo nain om chu anuam lo du ve khop mai sangni somni pahni kum top lamania motor khala eizong kania wangin zo kho thara tanga aizol ka service thina aizola tanga kan holam hi niya zinglam dar thum vel ni tain ka hria khozole kolkul inkara tui chang luyan ti bula hian khuwa nga war lolo tumin kan chola ka driver hantina ka thian pa min khal chok tura ka hruainen avot e mai tin motor ke kan hala kanaya kaute unaw hi an motorin kal ve boka ma se anni chu an chaw de nge ni an mu hil ve ve a kan thian du chan meilum chu kanai ta ni ka thian pa chuan kan motor ke hal chu already no e mai tin athanga thing chu satin aron tu abela chutia thinga joksa zau chu luikam vela chuan lo kanwa kan sat ang hian mun tina tang chuan aron rita tluar mai ni chu ka thian pa chuan a hriat mai lo wangin ka hril du san lowa ma se ri reng tanana na chu a hrebeta ani ro chuan a hlau khop maya a rele mai tura kan ngai la chuan an kuk ta chu a chu mai ni chu kan thlang lok loka te po thom hriat tur chu om reng maya chua chhapa hlauna ti zual tur tingin har sati taka thosok sok ri nen ain cho pol noi mai box sia rei om na chia kan ngai talowa kan le mai kan tuma motor start kan han tuma ka motor hi kumpo la thling lo la thar thatak mai niya anung thei ta tlat lo mai ni chu a chiat na lai kan han zon lain chiat na lai om reng reng keini pahni chuan kan mu zo big si lowa chua chhapa kan thlang loka te chuan na tura room ri nen thingsa ri nen thom la om reng mai box sia motor anung thei box si lo kan mang chu ang takani motor han phar mai tur la om si lawa kan se pui ruwa tuar ngot ngot maya rei fe kan be hnuwa chuan kan motor po chu anu ve thei ta hlo maya man mo takin kan tlan hol ta nga la a hnuwa mi soi ka hriat le dana chuan tui chang kama hian truck lo cha sual to ni ome a driver baka a passenger pahni an thi ti kan hrele zela thom le eng modang hi mi point ano tong fo to ni ome a hun lai kha chuan mi pa lom kani enge ka hlau bakang ti chu soi har sa ve takani ram huain ka motor soi he thil po hi keima ton nge niya khozole chongtlain kara ka ton ania
atong velo tu tan chuan oi po har sa khopang ka ton chu ni lo se ke ngei po hian ka oi ka ring lova pol som pahni ka zir lai nia khuwa thim lek lek tawng tia chuan ka pa naw ka pate hian miron kola an hna thok an tlai deuh wangin thla turin miron tia ka pate te hi chungtlai khuan nia man mo tak chuan ka kal ta ngala kalama chuan soitur khopa hanton em thil danglam ka nei lova chungtlai ka thlenga hole ngal mai ka tuma ka pi chuan holo mai ro nangma chau chuan ngai tu me mai atia ma se karyak man bik si lo ke ma chuan ka ho phele ta ni motor na mi chil lumna chal kor andi tain ka ria chumi ka thleng phei chu ka phone ria kong sira dingin ka phone chu ka changa kanin biak zo chuan ka le mai ka tuma ka motor hi karania ka tlan chhuale dona chuan ka motor chu tangang mai hian atlan chuak zo ta de lo maya mihring na kan han soi vak vakang hian ka motor chu aren soi ta mai ni chu rei fe chu tiang chuan in soi ta ka chuan ka om chu nuam lova enge ka hlau hria si lo hian ka mul thi ding ur maya min thli reng tu omang mai hian ka ria ka motor ke hi kong thanga atla ni don hi ka tia kan ena alo tla box si lo motor la atlan chuak zo to si lova rei fe ka be nuwa chuan ka tlan chuak thei ta hlo maya kan tlan chuak chu koi hni vel ka koi liang tia chuan ka ma motor light na chhun phak chia chuan palian lam na tho korang takha ipte pui akhi ka muta atira chuan aramwa khotlai satlia ka ngaya mani chau kani boka tin phurtumin ka ta ni mase katlan chakle kal chaka katlan mon le akal mong ni berin ka ria ka phak thei reng lo maya ka hlau tu angreng khop mai anu de wa chuan motor chu ka tok ta hlo maya kami lai po chople chinana bo ve ngala ma se motor len kein pel fel tia chuan ka ma mi hringang deuh kal chu ka mule ta ama mai ni to lovin mi pathum lai men nia pakha jok chu kong sira lo dinga korwar dalam to afwal hi ha naw lo po bok ni hian ka ba muwa adin boding lovin ka tlan pel fu maya ka ma chu mi pahni chu an lakal renga ka hlau ema wangin mule malpo ka nei to lova atlan po ka tlan chak khop mai mong mo lan ti ka thlen chuan ka ma mi hringang takal te po chu an bo ta mak maya ka ham hailet ling khop mai khozol ka lu tang chawin ka tha chu muang ve thei chawani let le lukila naw lo pu ka ti kha a mel asamina hli ta wangin ka mu lei thei lova alan dan kha chu arap thla ka ti khop mai an soi chua dan po ka hri mai lova thla tak tak hi chiang taka kala mu lo wang hian aum tak tak po ka ring ngai lova ma se hemi tuma ka Thiltawnte wang hian anom ngeya ke chuan ka ngai min mi mai ni lova ta ka riana aram huain min ti buai thingtlang mi ti taka lo te kan han neya lova te hian kan riak na sa thin khop maya tun truma po hian lova ta ka riana ka Thiltawn mi hne na ka soi zen lo karon soi ve do na November thalai hol velania riak lawa hanwa chu ka zuam che lo wangin riak lu turin ka in bua saya ni lenga ka thonua chuan thim thet theta kan ria buk lam ka panta e rong te bolin ka bol zo chuan ka e ngal maya ka buk sakna hi luibul mai nia chutia ka chu e kham kan muzal chu ka buk bula luya tang ni in ka ria thom engemoni ka ria ram sa thom mai maya ka ngaya karlawa kalau mu hil mai boka phun ser thomin min ti har zok maya kan ngai tha chianga engen soi chu ka hre thei mai lova o kan thian khat khara phun thom po chu are ngal mak mai anu loka luya chuan thom ka hrele ta mihringina kandari borang hi nia lui kalan omani karinga kabakal hnaya mihring mel mu tur chu om chuang si lova buklama kan let le tur chu engemo hi thlur mai hian ka hnuwa chuan miron voma rang takin ka hoilet le ngala engma phei jong mu turom chuang lo amak ka ti khop maya ka buk bula thingkung lian tak mai chu aron che ta luai mai ni chu thingdang ero ache chuang hau lova kalai ken chuan kan chuna ka phuna sa khop mai thingzar vela chuan sawa ti dona ni chi abok si lo sawa ang taksi hi anlo futlar thuk maya miron enreng mai alo ne pakhat chuan miron nui ta vur mai ni chu
kasilai a chuan pakhat chu kan ka pop maya avir thanuk mai ka karwal chuan na tur tre thot rin ranjom ngala ti chuan chu thilpo chu chhar talem lo chon bu ka chon kalu san ta dai maya thom dang ka ngai chang neya eng thoma ka hria tak lawa chuan kamu hil vele mai boka zingnam da ni om vela hian trak fai thom in min ti har le ta a trap ring tiala atopa pheichon rapum takani kasilai nen bok ka chuak leya ka thil mu wang chuan kana chang po ka hre to lova pitar samthurem mai zang kol khin khen te hian min lo thli reng mai ni chu a mel la chu chem maya nara nei lova mit pakhat chawaneya akare azawem mai boka abul vela la chuan mu thei si lo hian arile sung thina chu pitar la chuan min chiat khum tamai ni chu rapom takani doi deuh tan chuan khur zoi na tham hatling hian ome pitar ke enring lai chuan kan hnung lama tang chuan thachak tak mai chuan miron su bor maya ka thal top thei lo lamai chuan thinrim lama kal to zoka kasilai ka puak dur chung chuan ka in ro savea thom ri sung te po chu are duak mai anua chuan ka kere ka miron man thut maya ma se kalawin rin ve ema wang chuan min pot thlu thei bik lawa silai chu kan met puak leya arang takin buka kaluta kain siam soka inlam ka pan tanal nal mai ni kanung lama chamin zui tuanom ti hria tak mai hian an ri reng maya ka thlanga la chuan nui uar ri hria tur om reng boka khuwa ka thlen don thleng chuan thom hria tur oma ma se khuwa kan luta eng thoma hria tur om talovani heta tang hi chuan mani in ram hi ka riak le to lo hrim ani ka sa chan na thilmak ka tong kapu ka chun ve na kong aniang chu ka timaya sa chan hi nuam ka ti ema aka po ka ve nual to rengani tlai khat chu kan khoram thingkah kham kan tia chuan sangal thoman hria thina wangin ka wa chang ve ka tia thingkah kham kan tingut na nga a khama ni lovin abul vel ram ngo hnuaya ka chang ti na thawaniya in lo hria thiam lo paltakin kan soi fi masa ni e khuwa chu tlai tela sa thomi ro hria tur chu omai lova ka be dong rum to mai ho mai chu ka tumril ru man hialani ma se ho mai ka tum lai chuan thom ka hreta a thoma chuan sangal ngei nin ka hria khuwa po athim chiang to hle boka thom chu aron nai zela atep chuap ri po ka hre thei to aron lan vele ka tum chun ka silai chu kalautin ko wa to maya chutia anron lang chiang mai chu ka phuna salutuk chu komna thinga tang chun ka tla lo chawani sangalo zong alo ni lowa mishingang taksi ma se mulnga mai lian tak dum thor mai hi aron chuak lol mai ni chu thingna te chu aron pet zu chawa atep ang chuap mai le ngala tep chuap ri ka hriat bo kha chu thil ngei chu lo ni kalampan chun ron nai zela le a chuan wakin ahnim kual duna komna thingaron thleng ti tamai keila ka chingam to der mai silawa aron thleng trep tia chuan tlanglama chuan thoma oma chumilam chu pan ta hlo mai ke chuan arim changa lain komna tang chun ka chhuk wata chak tak mai chuan kholam ka pan ta ma se kan hunga chamiron umani ti hria tak mai hian aron ri chho buana min man ngei to tura ka ngai lai chuan vanei thlak takin kongpui ka po ta hlok maya thom po chu are chun zum ve mai boka motor kalo changa anu fea kar pakhat hi lo tlana kalo pharwata chu kar po chu ding ve mai boka mani chawa chuang alo nia ani chuan apia koili vela thilmu chu heti hian min hrilta ka chaklama tang hian mi hringang tak mai dum vek le lian mai hian kongaron kan thut maya kasu teu khop maya tia ke ro chon ka thil to ne ro ka hril ve lem lo ma se thilmu chu minum tu ngei khani ka ringa hetatang hian sa chan po kasim mai ni lovin kasilai po katung tamai mai ani